Thei si, a ninawm tuk an nu khan a haw ropui mai si, tlai deuh ah khan rui tawk in a rawn haw leh, an nu khanin tlai deuh deuh a rui chhur in a rawn haw reng mai tih chuan i bulah ka awm peih ta lo, ka chhuak dawn a ti a, pa ber a ding ngawi reng mai a, chhem thei lo lawk a. A nu khan min vaw dawn a maw ti vawk a sawi loh mai ka hmang a, i ta lo chuan ka ti thei lo Thiam thiam atang khan a nu zu bih nui hu ka ti a nu kha van chhe rei ka ti nui tawh lo. Burma mi kha rawn pui ve ni. Mizo tawng kha pawl khat zir lai pawh kha lo zir ve thin ni. Kha kha an thiam chiang tawh kha dawrah khan a chhungte khanin i thil ei tur kha an tir ni alu val in ni. Dawr nei pa khanin kha nang kha khawi in awm ve reng reng a an ti a. I ti thiam chiang tawh kha. Saw saw kan in a ni. Kha kha in dawr a ni. Tunga in a awm reng reng an ti. Ka pi inah a awm. A thiam chiang em em. Kei chu kan ṭhianawm nula hi a hmu thei ka khawih tawh asin kha tia a ṭhian ten ka awi hlei lo em i khawih ka ring lo hrim hrim i khawih dan sawi rawh an ti a ni. Chuan ka khawih chiang em mai i saw an tunu tia a pawm der der lai chuan an tunu lawm ang deuh chuanin i ka va kal a i Bawihte hmel ṭha te dawt dawt tih pah khan a nute kha a tete kha bo daih ka va ti a ka va hmu daih a tete bo daih ka va ti a ni a hnuah kha ani khanin naute emaw kawlawm kha a lo ti a helai khawi ka hre chang tawh hek lo a hnuah a ni chhuak chiah mai chu lal ngaihsak i â thei lutuk. Thingtlang tlangval khan hi an sual ve mai mai khawp a, Aizawl tang khan a han zin ve a ni. Kha thingtlang tlangval khaw a thian ho khan intihbuai khan chak ve khawp mai. Thianpa, khawi khua nge ni? A Aizawl tang rawn kal ka nia, kei chu hei i hetah i inkhawmpui tur rawn kal ka nia ka ti. Chak deuh riau te nei em? A den mai mai chuan a sarawk sang tute khan kawm dawn an ni. A sawh chi rang te pawn an ti a. A zan leng haw kha a tlai leng haw tlangval panga ve khan lo bawr buai a ni tih buai khan lo tum a ni. A hlau si phakar mai mai. Ui in van chhe lo em ei Korean tup. Nula in an star ngawt ang chu kha tia a ni lah khanin i kha ho khan a ti buai thin elo hi a i a dawi em ai tuai nih khan tia thui tawh kha a kal pel tawh hnuah khan thui tawh a kal pel tawh hnuah khanin khang ho hriat phah tawh lo khan a mal mal chuan ka hawi leh vek dawn mawle. A helmet khan ruk sak a, a thinrim ropui chuan ka helmet ruk a, ka thinrim a nia tih thianpa khan i pianthar nuam i ngate helmet ruk mai mai vai thinrim a ti, i pianthar sa ropui se ngate helmet va pakhat mai mai i thinrim a ti, thianpa ka sawi tawh zawk chu e luphut leh hrik a ngah ve khawp ang. A chawk ve Underpant mawng zep ka ha Thiannu underpant mawng zep ka ha sawm e ti Thiannu e te sawm viau chhan i hrilh chiang te te a mawng zep ka ha sawm ka til tu ka ti enge sawm i ti chhan a ti ente in ra bar zawn a maw hla ang reng ka awm a ti. Ka pi in tlangval ah hian under pek lo zar te ka te zar le bang tho ai tam duh tuk. Ka ti vel mai mai kha. A thiang ngui a. Thil ka sawi nge? RV kan chu zawk a sawi nge? I sual thing ru hle mai la kan sawi ve mai mai nge? RV ah rolua a hre tawh a, min pawh rawn sak tawh a, ka ngai khawp mai mahse thu dik a ni, thu dik tak kan sawi nge? RV ka zual ni, ka pi zu nem ka ti nei miah lo an tia bucket ah lian deuh eh pitar dam lo an lo ek tir a maw bucket lian tawk an lo ek tir ni, tui lo khat chu an thleuh a. Thin aw deuh kan thleuh hlawr ang chu liter anga thleuh tawp leh chu e ka pi tawp awm ve lei chu si aw khating chu lei si dawn mai ka te la ka sak eng a maka su zu hian e a that ve. Tak tak leh kha dawk a sawi mai lo ni thu nei ka nei kha chuan. Vawkhat ka zu in leh ka sawi leh lawk mai teng a, a zu lam pawh hi sawi nuam vak lo va, ka sawi leh lawk mai lo lo mai chuan ka zu in leh a ni. Ka pi kan teh tawh si lo nen kan la kham si lo a, kan la in duh bawk si. Ka pi nang tawk ka thin ber han sawi teh ang te ka han chho a ni. Mi in leng an tam rawp pui bawk si. Ka pi pahnih te kan upa ten tu kan pe leng zeng ang te ring mang kheng in A ban thelh ka ti ka tih kha. Khuang ru kha lo tum alawm le. Lam khuang kha a lo herh ngat ngat mai a, a ni tupa khan a rawn hmu a ni. Ngatinge ru hi tuma kha rawn ti a, ka tum lo, a thla tur ka dawm a ni hi te, ka awi hlei lo nge mai a, a thla tur dawm nen a han thla chhin tel an thla chu a vir leh char char mai a. A ran na hi rawn ti tiang. Piang ti ka lo lam lam ka chau ropui na khan a har a nih chu ka va lo ui tak e aw. Chuan ka mang pakhat leh ah chuanin pheichham ka lo man a ni. Ka pheichham man khan i duh duh min dul rawh min thla la mi rek na hrep leh nghal a ti. Pu Mafa te, Pu Hruaitluanga te leh hei Pu Thlenga te anga thiam thiam comment ve ka chak a tia pheichham khan i I thluak in a pha leu ka ti mi thluak bo sak mai ni chu ka thin a va ring a ka sawk chang thung a Comedian Search hi in lamah ka lo en ve thin a hei ka contest tan pui ngaihsan ve deuh i thiam tih ve deuh pakhat ka nei a sawi dan zir ve zawk ka chak a Durtlang Presbyterian bik in khi Durtlang a test awm a veng dang awm mi lo tak tak. Pu Buanga pawh kha e hei Pu Buang Sunday tuk te ni si a rawn inkhawm ve tawh teh dan in an phuar che pawh khan phelh leh tawh si a tia an ngai tham lo khawp a an ngai nep khawp a e Min lo phuar ni maw? Min phuar tih pawh ka lo hre leh nen. An ti vel a, an phuar kha lo hre lo reng. Chhungkua khanin chawhmeh khan nei lo tuk a, Sunday tuk khanin a fate kha inkhawm tur khan insiam sap sap a ni. Chu chu chawhmeh khan nei lo ropui mai si, an ṭhiam te khan vawksan chhum hluah mai a ni. Nu ber khan zah theih loh chhuah khan a va kal. Inthlahrung deuh khan in vawksa an ṭam kan lo thlak, an ṭam chiah kan suak leh ang. Hei inthlahrung e! Nu pakhat pawh khanin a fate zing tho thei lo tuk kha khawnge ni? Ka fate zing tho thei lo ka beidawng em a ni tih a pa khan a kaihthawh dan tha ka hre lo, ka kaithawng a ni mai ka ti zingah. Muana, Zawt a lira, tho ru, i pi thi pi thi, tin an in per tho sap sap. Ka pa ka pi chu dar a sa ngei chhia a ti ti vel mai mai ni kha tho thei lo mai ni. Nula pakhat kawng kal pawh kha tlangval khuat an lo chhaih vel ni, ahem, khal deuh ve, den a ti vel ni. A lai chhiar deuh kha a ke te kha a pen rual vel a ban te kha a vai rual vel tia a lai te kha an zak lo mai mai che a. Tuai pakhat pawh kha a rawn kal tawt tawt leh chhe lo tawk mai khan tlangval pakhat khan a mawng a rawn piang zeuh a, ih a thirim dawn a maw tia tuai lah kha lo lawm rap thlak hi tuke min miss call a tenawm vel e an ho sawm mai mai sin dawhkan chuan pawisa lo chhir nim nip a sangkhat lo kha ti ta pal a. An awmpui pa chhuat nawt pa hnenah khan, Hey, waiter, sangkhat awt la khan chhar teh, zang a hlawh in. Zuri tar nga kha zu zawng nu pakhat khan fing khawp a, zuri tar nga kha a nei ni. VDP khan a rawn check dawn, thu ro tur kha hre si lo, a hawi kual thin, inchhung kha ruah bawk si. An chawhpawlh silfai sa khanin zu kha bun ruak ta vek mai a ni. An no silfai sa leh thleng silfai sa ang zawng kha chawhtawlh ah khan chhung ve thawr mai a ni. VDP kha rawn zui lut thawm thawm a, an hawi kual vel a hmu si lo. Umm, a nam chu nama kawl lo ni an ti. An inzui chhuak leh hur hur a, a inzui chhuak hnuah khanin chawhtawlh ami khan bun let leh a. Rilru khat pawh ka lost leu. A inti thei ve. Sipai pakhat pawh kha ka dang aw ka dang kha ti min hre thiam. Sipai pakhat pawh kha commandant Ardeli khan a awm a. Commandant te chuan chawhmeh kha tha deuh deuh khan lo nei thin sia, a ei puan ngam si lo a, ama thliah ah khanin ui chaw tur kha vum ang thir thaw khan a chawm a, pawnah khanin mi min hmu nge hmu lo te hawi a bar ru tawn tawn zel e, a bar ru tawn tawn ui ai ka pur daih zawk te kha ti vel e. A, ka duh tawk mai ka lo awm e. Number engzah nge? Number one. Number one. Tunlai kan kohhran hlim zia chu. Aw, tunlai kan kohhran chu hlim tak a ni. Camping chhawng lin pawh sawi a, rapthlak tik tek khawp mai. Tik tek. Zing ṭawngṭai inkhawm tur te hi Zaiphul zuam thlap zel a. Khuangpu te khan zaikhawm tur an ti, dar ten vuk sual nuk nuk. An hlim a tuk a, biakin chhuat te kha cement chhuat plaster tha em em a ti lo khan nu pheikhawk ker tui sang leh khan an lam tak tak mai chu a phut tup thei nia. Nu ho lama an tal a, an han hlim a, an han hlim tul a, an han kun tak tak hei seikhawn rawh tak mai chu An tal pu thur mai nia mawle an bar tak hi. Chuanin ah speaker khan an testimony sawi thei kan awm ang em ti hlim bawk aniang police pakhat a rawn ding chho ah testimony sawi ka duh teh ka lo sual che hi tih a sawi thei lo huhuhuhuhu te ka a tuar na awm e a tawp nghal zui zui chuanin kan thinawm kawmthang nula khan e heti khawpa kan hlim lo chu ar ka thaw e te amen a an ti a ni. Kawm thang bak an ṭah, kawm chhak na pawh ar thaw chu vai vawk ka thaw lo bik a, a an ti, vawk ka thaw ve an ti mai chu Hallelujah a an ti, a sang ka tlim let ding teh dawn ni, a in thik chho tel ti khan bawng ka thaw ve en te Hallelujah uar ta, an an hlim khawp mai, an an hlim khawp mai an zai khuk. Khuangpui te pawh kha an inchhawk zak zak, khuang pawh bawng vun pathum la dul vek. Bawng dang an chah, an ang kai a, an mar leh tak tak mai, an ang tang chho.